Pathian faka zai ho hun te kan nei dawn a ni a, chumi lam min kaihruai thei tur atan chuan zaninah hian fakna thil tih theihna tih thupuiah kan han thlang a ni a. Zaninah hian fakna in a thil a tih theih zia kan ngaihtuah ho dawn a ni. A hmasain kan zavaiin kan ding anga tih tur ka lo sawi hmasa lawk dawn a. Umm kan ding anga hmeichhia a langin kan thu chiah lohna tih danin thiam tho ka ring a. Tah chuan kan ding anga hmeichhia zawngin kan vei lama thu te hnenah khan i i van chhe lo tih kan hrilh dawn a ni. Kan vei lama mite zawng hnenah khan i van chhe lo kan ti anga, mipa zawngin kan vei lama but panga mite hnenah khan i fel hmel tih kan hrilh dawn a. Aw, tichuan chu chu kan tih hmasak ber tur a ni dawn a, chumi zuah chuan kan kan la ding zel a, kan ding lama mite hnenah chibai pa kan tih tur kan sawi ve leh dawn a ni. Kan hrethiam ang tiru, kan ding anga inchibai pahin hmeichhia zawngin i van chhe lo kan ti anga nia lo tih hrih loh tur ni. Aw, tah chuan ka hria lawm te kha lo tih ngai lo vanga la ngawih rih phawt tur a ni a. Tichuan mipa zawngin kan vei lama mite kha chibai pahin i van fel hmel kan ti anga kan inthlah leh dawn a ni. Le khawngaih takin kan thut hmunah i lo ding vek teh ang. A inchibai pha lo te khan awm chuan mahni khan lo lo infak mai ni se. Le kan vei lama mite zawng hnenah hmeichhia khan i van chhe lo kan tia mipa te hnenah mipa zawngin i van fel hmel in ti lawk teh ang. Aw. Aw. Le a tha e. Le kan ding lama mite hnenah hei kan hrilh ve thung dawn a ni. Hmeichhia hoin, hmeichhia zawngin i zuna Isua uai, i zuna Isua uai tiin hrilh dawn. Hei thil tak tak a ni aw, Isua hi kan zuna uai a min thih chilh a ni. Mipa zawngin Isua thih chhan i ni tih kha inchibai pahin kan ti dawn, kan sawi dawn nih chu. Kan sawi tha leh lawk ang aw. Hmeichhia zawngin va sawi i thiante kha nuih sak pahin chibai pahin i zuna Isua uai. Intianga mipa zawngin Isua thih chhan i ni. In chibai tha leh lawk tih ang khaw nge? Umm. Aw. Le, i thu ang le. Tikhan. Chhe ve te te pawh i van chhe lo kan tih khan tumah kan thinrim lo ni turu kha fakna hian thil a lo ti thei khawp asin tiraw hmasa berah i a tangkaiin kan hria a kan han ti lawk a ni le Pathian thu thianghlim i ngaithla ang Nehemia Bungriat chang sawmah Lalpa chunga lawmna chu in chakna a ni. Chak mamawh zawng zawng chu Lalpa chunga lawm a lo pawimawh hle dawn nih chu. Kan Pathian thu chuan Lalpa chunga lawmna chu in chakna a ti. Tin, tirhkohte thil tih bung 60 sang 25 atangin Pathian thu ngaihthlak chhun zawm ilangin, Nimahsela, zanlaiah Paula leh Sila chu Pathian hnen an tawngtai a, hla an sa a, mi tangten an ngaithla a, tin thawk leh khatah lir nasa taka takin a lo nghing a, chutichuan tan in lungphum te lam chu a nghing a, tin kawngkhar zawng zawng chu a inhawng nghal a, mitil kawlbun te chu a lo inphelh ta vek a. A tu thianghlim kan chhiar Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Fakna thil tih theihna hi kan hriat sa tawh te a ni fo in kan ring a, zan inah hian hei mahni chu veng pakhatah chhiat tawhna kan kal a, chutah chuan min khawih ve deuh mai thil a awm a nih chu. Tah chuan ka bulah hian chu tawng huat thu ni lo sela keipawh Presbyterian ka nia, ka bulah hian UPC pa a thu a, tichuan ka piah leh chiah hian tawng thei lo a thu nih chu. A chu a kan nawi tlang ang reng khawp mai a, kan lian lo em em mai hlawm bawk si a. Chutiang vel chu kan thu tlang a, tah chuan mahse chu mitthi inah chuan kan lam a ni chu. Kan lam a, chuta ka va hmuh chu ka piah leh piah leh a hmeichhe pakhat thu kha, hmeichhe pakhat thu kha A lo tawng thei miah lo mai hi lo nia, a lo zai thei reng reng lo a. Pathian fak khan ti hian a lam ve a, a a tiang deuh lek hian a lam a. Chu chuan Pathian fak theia ka awm hlut zia kha min hrilh nih chu. Tawng thei lo chung pawhin mitthi inah pawh Pathian fakin hetian a theih ang tawk tawhin a ti ri ve bauh bauh a. Chumi ka hmuh chuan Lalpa fak zual tur che ka va ni em aw tih hi keimah hian ka inhrilh thar a ni. Min fakna tur ka an neih loh pawhin theih tawkin an ban talin an fak a nih chuan Pathianin amah fakna tura ka min pe a nih chuan ka fak nasa khawp ang tih hi ka rilruah ka hawn thar a. A mak khawp asin chu entu tawng thei lo te pawh hian Lalpa an fak hian a tawng thei te min tih chak nan Lalpan hmanrua a lo hmang thin. An tih theih loh hmanga an neih chun chun a Lalpa an lo fak te hian a fak thei zawk a te kha min lo ti chak tlat mai nih chu. Chuvangin rawngbâwl nan hian kan engkim hi a lo hman theih vek mai. Kan chhiatna ber pawhin mi fuih nan a lo hmang theih dawn a nih chu mawle. Chu nu chu ka hmu a, a a pui hi ka ti lutuk a, keini ni la Lalpa anga tinge tunlai khawvelah tawng theih loh a min siam tihna turah khan ani chuan a pek ang ang khan a lo fak tawp mai a, chu chuan min ti chak em em a ni. Zanin an kan sawi hmasak chak leh pawh hemi Pathian fakna ni lo hrim hrim pawh hian kan tawngka hrim hrim hian thil tih theihna a nei a ni. Kan ngaihtuah ngai emaw? Tun nichinah pawh khan kan han practice zawk a tiru. Chutiang chuan Pathian fakna hian thil a ti thei a, kan nunah danglamna a thlen thei a, midang nunah pawh chhiatna pawh kan thlen thei a ni. Chuvangin kan tawngka chhuak chu chia al khawngaihna tel lo ni te hi a lo pawimawh khawp mai a. Tawng reng reng hi a nung khawp mai a, zaninah pawh kha i van chhe lo kan han tih chuan kan lawm ve em em mai ni. Isua i zuna uai han tih kha kan zuna uai an khat ve ang reng bawk sia. Lal Isua kan zuna uai tih an hriat ther te kha ngaihnawm a, tiru i fel hmel han tih te kha a then phei chu in lai deuh rut in ka hria, mipa ho pawh kha fel hmel han intih te kha inhmeh lo lek lek te pawh kan hria ni maithei. Mahse fakna hi chuan mihring nun hi ti hlim a ni tiru, a nuam bik em em a ni. Amaherawh chu tawngkam tha lo pawh hi a lo nung ve tho mai, in hre vekin ka ring. Min min rel hian rin aiin pai daih a har khawp mai. Tiraw, Muani, tiraw, Mami khan i hmelchhia ti a tih rual chiah khan engtin ngei tih thin kha automatic in tah hian a rawn kal nghal, amah kha chu fe zawk. Tah hian a rawn nung chiang lutuk chu nung lo se chu a in process phawt ang, kan ngaihtuah ang, mahse kan ngawi thei lo reng reng, amah kha chu fe zawk a hei, a kal nghal char char, Japan khawl muam kan tih ang mai hian a duk nghal char char mai a ni. Chutiang vel chu ni a tawng hi a lo nung a tha zawng leh a chhe zawngin. Chuvang chuan fakna hian kan nun an thil a ti thei lutuk a. Pathian fakna mai chuan kan nun hi a hneh em em a, min siam tha a, malsawmna a awm a ni. Chuvangin a fak tam apiang hian malsawmna kan dawng ang tih a beisei awmin ka hria. Mi fak ngai lo chuan fak pawh hi an dawng khat. Kei chu tawngkam ka thiam lo a, mi fak te hi ka thiam lo a ti ho pawh hi min an fak lo tlangpui. A chhan chu tura kan seng thin a tiraw. Chuvangin fakna hi zanin kan zir chhuah pawimawh khawp mai. Pathian fakna chauh ni lo, kan mihringpuite fakna pawh. Chu chu kan nun atan hian a lo tha thin a ni. Dam chhung ka tawp piang lawmna tur hlir a lo ni. Pathian neih hi chu a hlu hle in ka hria a. Hei Mizo hi Pathianin min buatsaih dan hi ka ngaihtuah thin a. Mizo hi Zai tur, amah fak tur hian a hnam angin min thlang deuh em aw tih hi ka rilru a awm fo thin a ni. Korean ho te khi chu an tawngtai nasa hle mai a, tawngtai tlang pawh an ngah a. Mizo erawh hi chu min koh dan ber nia lang fo a hi chu amah faka chawimawi a, hlim taka lam tur hian min ko ni hian ka rilru hian a hre thin a. Vana pawimawh ber tur hian min ko anih dawn hi tih ka rilru awm thin. Vanah chuan thawhlawm thaw ngai tawhin ka ring lo va. Midang tan tawngtai pawh ngai tawh dawn bawk si lo va. Hnatlang a ngai tawh lo vang a. Sound box put ti vel pawh awm tawhin ka ring lo. Vanah chuan a in fit sa vek tura kan ngai deuh va. Chuvang chuan sum tuak hna tlang nei ngai lo pickle siam a ngai tawh dawn bawk si lo va. Tah chuan kan tih ber tur chu amah fak a zai hi nih hmel a. Chumi tur atan chuan song leader ah Lalpa hian min buatsaih nia nga Mizo te hi tih hi ka ngaihtuah a. A chhan chu kan zai nasa em em mai a, kan zai nasa mai pawh a ni lo. Tawng zawng zawng hian hla hi kan sa thiam deuh vekin ka hria. Hemi leili min pek hi Pathian hian a a special bik tlat mai nih chu. Vai ho hi in hrein ka ring a, vai hi zai nuam chu an ti viau na, Pathian in a koh lohna lam ni engemaw ka ti a, ih a zai chuan huaina chu ti tak chuan an ropui lovin ka hria deuh thin a, an pawngpaw lam chiam ringawt zel a, tah chuan vai ho chu ka ka ngaihtuah Pathian in keini ai chuan a koh lo hret em aw ka tihna chhan chu tawng te an thiam lo ka ti a, vai ho chu bawkbawn te an tih tir ila vawkbawn hi an ti tlat a. An thiam lei thei lo, a nih vawk khan ti teh ti lah bawk an ti leh bawk sia. An hei an an leili hi a harsa bik a ni. Mizo chu mak deuh chu vai tawng pawh vai hla pawh an mahni angin kan sa thiam mai. Sap hla lah kan sa thiam em em. Chutiang tur chuan tawng hrang hrangah hian Pathian hian kan leili hi a hmang nasa a ni. Hmeichhe ho in lo tawng thei deuh te pawh a awm hle mai tih te ka ngaihtuah hei tawng thiam tur hian min lo thlang a ni ang tih te hi ka ngaihtuahna ei a lo awm hial a. Khatiang khan tawng hmang hian rawngbâwl turin fak lam angin rawngbâwl turin min ti a nih ka ring a, kan leili hi a universal bik tlat hian ka hria a. Chutiang chuan amah fak tur hian min thlang a. Kan zai nasa em em a ni turu. Biak inah kan zai a, chu mai chu ni lo a khawhar inah kan zai a, bus ah han chuang ho lek ila bus bang beng a zai pawl hi kan awm ngei ngei bawk a, picnic na ah kan zai loh pawn zai tal kan play a, football khel na ah kan zai tir bawk a. Inneih niah kan zai a, zaithiam lo studio bathroom zaithiam loin studio kan nei that ber chu bathroom hi ni mai a, bathroom ah kan zai a, zaithiam loin mi zai tal kan la ngaithla leh a, chutiang vel chuan zai hian Pathian fakna hian turu Mizo te min khawih nasa a ni. Tin, mi thenkhat pawh in ni ve ngem awng ka ti. Bible ai mah hian hla in Pathian thu ai mah in hla in a khawih zin in awm ve hial angem aw ka ti. Chutiang tur chuan Pathian hian fak hla a in pawl ho va, fak hla a thil tih theihna amah chawi mawi tur hian Mizo te hi min thlang bik a ni angem aw tih hi ka rilruah a awm thin a, chu chuan min ti lawm em em thin a ni. A nuam a, a hlim awm a. Tin, Pathian hi kan hre thinin ka ring a, nizan lamah pawh kan sawi tawh a, Pathian chu engkim ti thei malsawmna hnar kan nunna atana pawimawh ber a ni. Kan nunna ana pawimawh ber hian enge a lawm tih hi kan ngaihtuah ngai em? Enge a lawm ber ang? Pathian hi fak lawm Pathian a ni. Fak a lawm, keimahni ang tho hi ni. Keini pawh hi kan lawm vek mai turu. Fak tlak ka awm lo sin mawle kan te kan nui har har zel tho nih chu. Hei tlema eh a dep deuh pawh hi an rawn kal a i van khal han ti la an nui phei var var. Tlai chaw ei thleng hi daih a mak lutuk. A a fakna hi chuan Thil hi a lo ti thei tlat mai a, an haw darthlalang ah te hian a in en a nia tian a ni tak tak a mi le an ti a. Khatiang vel khan tiraw fak hi kan lawm, kan Pathian pawh hian fak a lawm a, Bible ah pawh hian Psalm te phei chu fakna hlang a ni ringawt mai turu. Fak leh chawimawi hi a phu bawk sia, kan Pathian hian fak a lawm a, chuvangin a fak thiam apiang te hi kan la van nei anga Min faktu na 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 chu thil pek hi ui awm miah lo tiraw? Min min an fak lar lar tawh hnua thil min dil chuan pek hi awl riau nia tiraw? Min an bawl hei bawl theiin awm ve tho in ka ring a, min an fak dar dar tawh chuan min dil hian ai ti hi har em em mai ni. Kan chhiatna lai sawi te erawh chu min dil ngang ngang mahse Rin aiin a ṭan rei ve theih khawp mai. Fak leh fak loh kar hi lo la khawp mai. Mahnia kan rawngbawlpui pakhatin a sawi a, kan zin hona a nupui hi thi tawh a, a pi zawn kha tlem a rel ve ni chu in lo sawi chhawng em lo tur a ngai la. Ka pi zawn hi lawm thiam lo nia ti. Mahnia sangha kan man a, kan neih zinga kan sangha mang sangha man zinga a tha ber hi khawnge ka pi zawn ka tlawh kha te mai ka tia ka va keng a, ka va pe a ti. A en pawih a en lo reng reng. Ka lawm e tih chu hlat tak a ni ti. Ngati nge niang u ka sual viau i mun leh u ka ti a. Tichuan sangha keimah pawhin a ka duh ber ka va pek ah khan a lawm lo reng reng, melh pawh melh lo reng reng a, thingpui in duh em pawh a ti chhin lo reng reng. Ka haw kawngah chuan a pe tu hi ka lawm lo khawp mai a ti. Ka va pe tawh awm lo e u, a en tal te chu en ve tur alawm. A nih loh pawn ka lawm e aw te pawh han ti ve a, thil a har pawh nih loh teh reng nen ka ti a, a petu kha ka lungawi lo ni ti. Amah kha chu lungawi leh awi lo chu ka hre lo a, mahse a petu zawk kha ka lawm thei tlat lo a ti nih chu. Chutak ka ngaihtuah chhuah tak chu a ti. Pathian kha ka ngaihtuah ta a, Pathianin hriselna te, a thisena min tlanna te, a khawngaihna ka hmuh hi Lawmthu ka sawi ngai lo va, ka lawm thiam lo a nih chuan a van lawm thiam lo e aw, pek leh pawh chak awm loh. Min ti dawn hian ka hria a, ka pi zan atang chuan Pathianin zirtir min nei a ni, a ti. Zaninah pawh hian Pathian khawngaihna kan dawn nasat zia te, thiamna min pe a, hriselna min pe a, nu leh pa min pe a, Beram no Lal Isua Krista kan sual tlan tura min pe hi Pathian chuan ti tha a inti ve ngawtin ka ring a, a lo dawngsawngtuin engtinge kan dawnsawn tih hi zaninah hian a pawimawh lai chu ni ta nih chu. Sangha pek mah ah mi kan lungawi lo nih chuan fapa neih chhun pek lawmpui lo, lawmpui thiam lo kan nih chuan a lungawi lo angem aw tih kha ka rilru a awm ve a ni. Zaninah pawh hian Lal Isua Krista hi i lungawi pui em? I lawmpui em? Mahnia nula pakhat a lo kal a, counselling a rawn tia, tah chuan an lo in break ve a, upat hnua in break hi pawi zual a zawn lehna te hi a buaithlak thin a, thum thum tih vel hnua han in break lei chu a pawi nih ka ring a. Tah chuan chuta sawi chu ka rilru a awm deuh mai pakhat a awm a, ngatinge in inthen engvang nge duh loh che i rin ber a tih ka hre lo. Mahse ka rin ber chu maw ka duh tih ka lantir thiam lo hi niang, a lo leng a ka lungawi ve tawp ringawt zel a, lo tih hlim a thingpui emaw lo biak lum lam a tih ah khan tian phone hi kan khawih dun a tian kan inngaihsak lo, ka ngaihsak thiam lo hi min kalsan na chhan a niang. Ka lawm thiam lo i min kalsan na chhan a niang a, ka ti deuh ber a bak chu a dang pawh ka hre lo a ti. Chu chuan ka rilruah zanin a thu lo awm chu Lal Isua hi kan lawm thiam loh chuan kan bulah hian a tha ngam lovang a, nuam a ti tawk zo lovang a, min break a chak ang a, min kalsan a chak ve ngem, hmangaihna ka tlan kawng mi van duh thiam lo. A lo ti ve ngem tih kha ka rilruah a thusawi lai khan keimah zawkah khan a lo awm a nih chu. Zaninah hian Pathian hi hmangaih thiam chuan a van nuam leh zual dawn em? Inngaizawngah pawh inhmangaih thiam leh thiam lo kar chu hla em mai turu. Inhmangaih ve reng si, chawh rual a nitin inhau ang vel in awm ve em? Inthen ngai then thei bawk si lo, hlim bawk si lo. Hengte hi hahthlak. Hmangaihna te nuam deuhin hmangaih tur nia maw? Hlim deuhin hmangaih tur nia. Life tawi te pakhat kan neih hi kei chu intih tauh vel nan a uiawm ka ti. Teraw, inbiak peih loh vel nan chuan a uiawm inbe leh daih la a tha fe zawk. Turu, zan lo inbe loin ang pawn zania va be thut teh a piang thar nih hi ti mai ang. Chu chu ni mai thil hi nuam deuhin a tih theih turu. Malsawmna hnar fak, malsawmtu hi hrechiang ila fak loh thei niin ka ring lo a. Upa Kelal Thanzama chuan amah chu malsawmna hnar a ni. Ka damlai kawng chhuk chho ah hian ka mamawh tinreng mai min petu Lalpa chu enge ka pek ve ang a ti. Chu chu a upa tawh hle mai, mahni chu an kohhranah kan han kal a, chu pa chu lam tualah a la lam asin. A lo phuah mai a ni lova, a takin a hlimna a la lantir vawi ni thlengin. Amah chu malsawmna hnar titute hian an lo fak zel thin a ni. Zaninah hian Pathian fak tur hian tawi tak an sawi leh duh chu Pathian fak tur hian zaithiam kher a ngai lo tih lo sawi ka chak. Nizana female voice te, zanina zai te, tin nunpui zai te kha nunpui nunpui a ti vel hi kan zaithiam bik emaw ni aw te ka lo ti a. Ka lo induh phah ve deuh a. An zai a ngaihnawm zaithiam awm an ni. Zaninah hian a zaithiam lo inawm ve ngei ka ring a. Kan sawi duh chu Pathian hian zaithiam kher a thlang lo va, thinlung leh tih tak zeta zai hi zaithiam a ti ber. Theih tawka amah faktute hi zaithiam a ti ber. Hmangaihna nena amah faktute tluka Lalpan aw mawi a tih hi awm chuan ka ring lo. Chuvangin zaninah hian i zaithiam ka ring. Tin, a tak taka zaithiam lo hi Lalpan a lawm ka ring bawk. Zain chu confi deuh a haw dang ka lo sawi lawk tih ang. Hei zaithiam loh hian a tlangpuiin zai pawlah a laiah min dah thin a. A bikin hla thu thiam thei lo phei chu min chep ral deuh ngei ngei. A sira ding tlakah min ngai lo thin. Hei chu ka chiang ve keimah pawh life experience kha awm ve a. Tin, chutiang chuan zaithiam lo hi a laiah te min han dah a, tah chuan kan han zai ve a. Theih tawka kan han chhuah ve hi kei chu Pathian hian mawi a tih hi ka ring tlat thin a. Chu chu kan sawi thin. Hei tu kan la nei chiah lo da mi nau hi kan awm len lian nasa tawh khawp a. Tah chuan naupang hi kan duh em a, naute kan duh em em a turu naute te pawhin neiin ka ring. Chung ho chu in ngaihtuah chuan a tawng fiah lo apiang tawng tir in chak ang. Teraw, tawng fiah lil lel chu an ngeiawm lutuk. A u kha khan la teh, kawngkhar teh tih chu bing dawn mun le kan ti mai. Mahse maw, a u a ui a sawng a sawng a an ti chuan, sawi leh teh, sawi leh teh, I love you an ti a. Sawi tir sawi nawn hi chak a a ngaihnawm. A thiam lo apiang a ni hriat kan chak hmangaihna thinlung atang chuan. Pathian hmangaihna chuan aw tha ka pe ve si lo a, khu ti tak maia mi fak khu a van ropui em a ti thin ang che. Chuvain zaninah hian Lalpa hi thinlunga i fak chuan a tan rimawi i kaihsak a lo ni reng. Chung ai Lalpa lawm lehna tur chu an la awm. Zai pawlah pawh tel ngai lo. Mi hla zir laia thingpui lo lum thin. An zai pawh a pawi lo. An zai loh pawh min ti che chuang lo tiang ho hi an awm ve leh a, an ni ho hi an fel a, ah tiang khan an lo thing rawng an lo bawl thin a, thingpui te an lo lum thin a, chung chu kan nei deuh vek in ka ring a, Lalpa hi lawm theih hi kan ring khawp mai a, khul e. Gas a on leh ta a tianga Lalpa hi a lawm thin hian ka ring. A chan chu Zaipawl amah fak tur ten hlan zirlai a theih tawk ka lo fatu thin te hi Lalpa tan an mawi thin. Pathian faktu Lalpan a tih ka ring tlat a nih chu. Chumain zaninah hian Pathian fak turin tumai a nawi kan awm lo. Kan tha vek. A zaithiam ai mahin Lalpa hi lawm thin angem aw khu. A kel rawl a kel rawl hi ti ve leh be leh char char tawh ania an ti ve nga hei. Nuam hi tiin ka ring Pathian hi turu. Chuvangin zaninah hian i nihna ang ang khan Lalpa fak tawp rawh. I thinlung i hlan chuan a tawk reng. Eng ang pawn zaithiam ila maw thinlung hlan loh chuan a awm ziam lo. Jeru i kha Israel sal tang te pawh kha sal an tang a turu. Babylon ah sal ah tang a, mahse an an hmunpui Jerusalem ah lo chuan Pathian khan be hlei thei tlat lo a ni ka tih hun lai khan Babylon lui kamah kan thu a, a ni kan tap thin, Zion kan ngaihtuah in an ti. Kan tingtang te chu tuipui sut hlah kan bang a an ti. Pathian an fak thei lo. Chuvangin nangmah i thinlungah hian i thinlungah Lal Isua a lal loh chuan eng ang pawn zai la i hlat hu tho ang. Mahse eng ang pawn zai thiam lo mah la, i thinlungah Isua Krista a lal a nih chuan chawimawina leh fakna tlak tling a lo chhuak thin ang. Tunlaia music video mawi ber pawh hi a tlang vel a ni tawh lo turu. A scenario emaw khawilaia shooting a lui vela an zai te kha a ni tawh miah lo. Hmanah chuan music video mawi deuh deuh kha chu nula ho reng reng kha a innei dawn niang tiang tur kha kawr fual deuh deuh khan hak thup thin lai kha inhriin ka ring. Khang lai khan an ti nasa khawp mai a tikhan khang lai kawr fual ha la nula reng te pawh ka hria. Chutiang vel chu nia hmanlai kha chuan a hmun te a location te kha a mawi a Music video ti mawitu ni turu. Mahse vawinia music video rawn viral a, Pathianin a rawn hman a, nung leh thin a chu ti tak zai hi lo ni tlat mai. Chu tak mai chu fakna hi mihring atanga chhuak tur a lo ni zawk. Ka thawmhnaw ah lo ni lo. A tlang velah a lo ni lo. He thinlung hian Lalpa a fak hian chu chu fakna tling a lo tih chu ni a, a nung tlat mai ni. Chu tak mai chu reality fakna chu ni. Zaninah pawh hian kan thinlung zawng zawngin Pathian fak tumin inbuatsaih ila a thain ka ring. Paula leh Sila tan inah an zai thu kha kan hmu a tur an tawngtai an zai a, khami zana an duet kha a mawi lutuk hi ka ring lo. Tiru, tute duet vel ang nge niang aw tih ka ngaihtuah in kan zingah hian zai thiam lo fal in nei ve em ka hre lo ang. Aah lung ti leng miah lo ang hi awm ve ania. Chutiangah chuan enteh anni pawh kha vuak hrep hnu kawl bun rip chhunga dah kha an zai a mawi ka ring lo. Mahse ngatinge Cornelia te chhungkuain an pian thar phah? Thinlung atangin Pathian an fak a, an nung a ni. Chuvangin Pathian hi thinlung leh tih tak zeta zan inain i fak a. Kan hlasak tur apiangah thinlung taka Lalpa i tih a i thinlung i hlan chuan zan inain Pathian lawm zawng i siam dawn. Pathian malsawm duh chi i ni dawn a ni. Chuvangin Paula leh Sila fakna thawmah chhandamna a thleng thei nih chuan unau duh tak i fakna thawmah, zanina kan fakna thawmah pawh hian chhandamna a thleng thei. Keimah ah pawh kan thinlung ah hian tiru chu chu ni tawite kan sawi leh chak chu Lalpa fak hi lawmna min ti chak tu ni mi chak lo apiang in Pathian hi lo i fak nasa ang u tiru chakna kan lak na ni Pathian fak hi min fuih thin a min ti huaisen thin a thlamuanna a awm a ni Pathian hi fak ah kan fak ah hian a lawm hrim hrim a min fak ro ti ni lo a fak tu te hi kan hlim let tlat si nih hi. A fak nasa apiang hi kan lawm chu nih mai hi a tawh. Kan induh tawk zo lo. Chuvangin zaninah hian Lalpa i fak chuan maw enteh nangmah i hlim dawn. Mi i rel nasat chuan nangmah pawh hi i rilru a nuam thei miah lo ang. Mahse mi i fak chuan nangmah i kawchhungah hlimna a lo chhuak dawn. Lei leh van lal ber hi i fak chuan maw nangmah hian hlimna a lo awm ang a, i depression te, i anxiety te, i stress te, zirna te, i dam chhung lungkhamna kha tah chuan chawlhna a lo awm dawn a ni. Ka hreawm laina mana ang chungah min pawm thin tih hi i thinlung taka i sain chuan a lo nung dawn a ni chu. Tah chuan ka kawng te tluangin lang lo mah se, hei hi ka hre reng min enkawl thin i tih chuan maw Lalpa fakna in thil tih theihna a awm ang a, Lalpa a that chuan maw Lalpa thatna i hriat chuan nangmah i nunah a takin a lo nung dawn a ni. Chu tak mai chu Pathian fakna chuan lawmna, chakna a lo awm thin a, kan hahchawl vawng vawng thin. Hahchawl khawpin Lalpa zaninah fak tum ang che. Tin damna a ni. Pathian fak hi damna a ni. Damdawi a ni bawk. Pathian fak a infak hma zan chu ei Maruati hla ka thinlungah nung tih kha khang te kha dam nan zu hmang a mawle. A mak asin Pathian hian engtin nge YouTube a mite a la hman zel theih ka ti Pathian thil tih thei zia maw. Pitar pakhat pi Zohlimi electric veng a mi He lai hi ka damlo a katna rei tawh lutuk a, ka ngaithla nasa lutuk a ti. E mi mah in an dampui chuan ka va dam dawn e aw ka ti tawngtai nen ka ngaithla khum atangin ka tho chhuak nghal a ti. Ama tawngka a ni. Hmanzanah Leitan East ah kan a inkhawm a ni lai zanin chutah chuan nu pakhat lan valai deuh lek hian min lo nghak a, Sailoa hla hei Jonathan-a pawn a sa thin a, nung takin i dam leh ngei dawn, i hneh thei ngei ang, chhum zing a kiang a beisei tlat rawh tih kha ei kha kha a lo ngaithla fu niang, ka depress nasa lutuk a, kha kha i phuah tih pawh ka lo hre lo a ti, chumi i phuah ka ngaihthlak khan maw paka depression hi lak kian ang vekin a awm a ti. I lo kal hmasa khan ka hrilh chak lutuk che a mahse mi an tam sia i thlalak puitu kha i ngah sia chuvang chuan ka rawn kal ngam lo a chuvangin zan ini chu ka lo chang che a ni ti. Fak lah hian damna a awm a ni, damdawi a ni. Chuvangin Pathian fakna hi tian kan inkhawm a kan fak satliah lo ni lo, kan tisa, kan taksa, kan rilru, kan thlarau tan damdawi Damna tling a lo ni, a van tha em. Davida perh khuangah Lal Saul-a dam asin. Zanina pawhin kan musician te nichina kan eng nge ni lead guitarist kan ti mi kha a perh a an zut lai te kha. hei amah kha tian a mood lutuk a, ka lo thlir char char che a, ah maw mipa leh mipa chu ni mai ka lo star deuh ni. A chhan chu a mood ah khan nunpui la a play lai khan ka lo ngaithlan a, ka lai a a solo lai te khan a mawi ka ti. A chhan chu zanin a ka sawi turah hian maw Davida ber khuangah Lal Sawla dam thei lawm. Chuvangin kan musician te in music play ah hian ramhuai sual ang tlawm thei. Chuvang chuan kan music play te hi kan ti tak a, Pathian tan kan hlan a, a nuam kan ti a, tiru. Tah chuan Lal Sawl a a dam theih chuan zanin ah pawhin musician kha khuang i vaw satliah a ni lo, keyboard i play satliah a ni lo, hla i hril satliah a ni lo. Hei hi ramhuai sual te tlawmna tura Pathian hmanrua Lalpan talent a pek che a ni. Kan zaina zawng zawng pawh hi tiru, zaninah hian kan hriat reng tur chu sual hi kawngka bulah a bawk reng tih Bible in min hrilh. Ramhuai sual ten min luh chilh an chak an chak reng. Chutih kara i invenna tha lutuk tu chu Lalpa fak hi ni. Pathian i chawimawina hi ni. Chuvangin zaninah hian i rimawi hmangin Lalpa lo fak la, i hmanrua hmang hian Pathian lo chawimawi zel teh tiin kan infuih duh ni. Zaninah pawh chutiang chuan rimawi tum thiam lo kan awm pawhin Lalpan rimawi a tih ber chu i ka hi original media hian Lalpa lo chawimawi tam la, tah chuan dam na i hmu dawn a ni. Tin, ringtute hi fak nei kan ral thuam a ni. Ral thuamah hmang ang u aw. Jehoshaphat-a te kha Moab ho te Ammon ho ten an rawn run lai khan Tah khan tih ngaihna a hre lo. Ralin an rawn hneh dawn. Lalpa i lam kan lo hawi tawp mai ni ti. Zanina pawhin harsatna leh lungngaihna i neih chuan maw Lalpa lam lo hawi tawp rawh. Nangmah a sut kian i tum chuan mihring lamah chuan kan theih lo a tam. Kan tih theih a awm a, kan tih theih miah loh thil hi a awm a ni turu. Kan tih danglam theih loh ti danglam theitu hi pakhat chauh a awm a, Lalpa i lam kan lo hawi tawp mai ni tih hi a ni. Tah chuan Lalpa lam a hawi tawp a, chu indona chu Lalpan kha lo indo ro ka rawn pui zeuh zeuh ang cheu ti lo. A sawi chu he indona hi i indona a ni lo, Lalpa indona a ti. Chuvangin Zaninain i harsatna zawng zawng hi i indona ngai suh. Lalpa zawk kawl tir la, Lalpan a indona a puang a, nang chu a pui tuai tang anga i phur nem a, Lalpan a hnehsak dawn che a ni. Hallelujah! Chu chu kan Pathian chu ni. I harsatna zawng zawng i phur rit amah bel la, tichuan a tanpui dawn che a ni. Tah chuan zaipawl a siam ta a, he indona hian zaipawl i ral hmatawng zu ni tlat a mawle. Zaninain nangmah i thinlunga harsatna awm te, maw, i hrehawmna awm te, nangmah i rilru buan ruk zawng zawng hi nangmah inven nan, chung ral rawn beitu turte inven nan chuan fak la hmangin zaipawl ropui i ka a lo chhuah tir ang che. Chu chu kan lo chakna tur a lo ni. A tawp berah chuan Putar pakhat chanchin ka sawi anga tichuan kan duh tawk dawn nia. Putar pakhat hi a awm a, kum 80 vel a ni tawh a. Tah chuan Pathian khawngaihna zarah a hrisel khawp mai a, damdawi in hi a la lut ngai miah lo ni awm e. Tah chuan damdawi in a la lut ngai lo va, tah chuan a va dam lo ve a, damdawi inah a va awm ta a ni. Kar khat damdawi inah a awm a. Pathian zarah a lo chhuak thei ta a. Tah chuan doctor te chuan a bill an va pe a, chuta a bill an pekah chuan an en vang vang a, chu a medical bill an en chuan chu putar chu a mittui a tla a ni. A mittui hi rawn hnam ṭiam ṭiam mai a, doctor chuan a putar tawh si a, A khawngaih a, Ka pu, pawi ti suh. Kan lo chhut tha leng a. A charge hrang hrang te pawh kan lo ti hniam ang a, en tha leh dawn nia tiin putar chu chhan a ni. Mahse putar chuan chu doctor hnenah chuan, Doctor, ka mittui tlak chhan hi he ka bil cheng nuaih khat avang hi ni lova, Ka mittui tlak chhanna zawk chu maw? Hei ka lo upa ve ta hle a, Pathian khawngaihna zarah ka hrisel a, kar khat lek damdawi ina ka awm chhungin ka bil cheng nuaih khat a lo tling hi ka ngaihtuah a, Pathian min venna hi a va han ropui em. Kar khat lek ka damna turah pawh nuai a ngai nih chuan. Vawiinnia min ven tawhna zawng zawng ka ngaihtuah hian ka lawm lutuk a, ka mittui a tla a ni. Pathian khawngaihna ka dawn tawh zawng zawng hi ka chhut let a, hriselna min petu ka ngaihtuah a, ka tana thih thlangtu kha kum 33 bawrah a thih laiin kei heti zat ka lo ni tawh. A nun min petu hian mal mi va sawm nasa em. Chuvang chuan Doctor. Ka mittui tla chu lawmna mittui a ni. Hei leh chen Lalpan min awmpui a, kar khata ka bil ka ngaihtuah hian Lalpa hi pe dawn ila ka tan tih ngaihna a awm lo. Min hruai tawhna zawng zawng hi a sumin min chhut sela tih ngaihna a awm lo. Vanram min thlentu tur min thih chilh a, chatuan nun min petu tur hian he lei aia damreina zawk min petu tur Krista A chungah hian ka lawm a, a khawngaihna ka chan avangin ka tap lo theih lo ni tiin a sawi a ni. Zaninah hian Pathianin min ven tawhna te, a khawngaihna kan chan te, thisenah man dang beisei loa min tlanna te hi hre chiang ila han fak loh phalna chi lo ni hleinem mawle. Zanin thlenga hriselna min pe a, Thlarau Thianghlimin min hip khawm a, amah fak tura, amah chawimawi tura a khawngaihna hmanga kut leh ke, ban, aw min la pe nih chuan kan zawng zawnga fak ve hi a van phu dawn em. Haw u kan theih lai hian Lalpai chawimawi ang u. Hun tha min pek lai hian kan vang lai hi a duh ber ang ka ring. Kan vang lai hian haw u kan siamtu hi nasa zawkin i chawimawi zel ang u. Thu kan sawi te Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen.